voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir tur chu lal Duhsakin chu ngei chu katan wan ani e ti hlawsakha guitar a Perhdan kan zir ho le don ni masabera chuan ein kan langa asanga di aniama I chuan a intro Perhdan kha ron request anoma chuan a intro Perhdan ha ka ron soyanga chuan abak zong kha chu strum dan ngai kan hmang leang masabera chuan e a hian 5th 4th 3rd chuan second kha kan open ang open string kan hmanga chuan second a kha kan met lenga second string second fret a tikhan kha kan tidon charang tikhan chuan E a hianin picking pattern pahnih kan nei nga masazoka chuanin 6th string kan tianga 5th 4th 3rd ta khanin 3rd string kan zuk me khan ku jung te in 3rd string second fret a kan va belang chuan kan open leng tian kan tiang tihan chuan na apahnih na chuan tian 6th 3rd 2nd 1st 2nd tikhan kal doni kami pani ha kan mang thla kang a intro le a verse kal ta kol na hian E a kha kami picking pattern pani kha kan mang chok doni chuan D a hian 4th 3rd 2nd 1st 2nd di kan kal leang ti kha no abul tangin picking pattern ka soi ho kha kan tile chhinga kana intro picking pattern chu in share thai mai karing khami hawa kan hmang doni chuan chorus tang hen kan strum anga strum dan chi khat kan hmanga abul tanga top khen kan kol leng tian down down up up down up kan hmang leng down down up up down up tikhan down down up kan khen ve hun chua lui pui kam moi taka kan strum chuak vek don ni a second a verse zo a chorus atang khan a top thleng khati khan kan strum chuak ang chuan a hla hi a hla milin karon play lenga lugdon langai thlale don ni